Ringtute chu Pathian neitute kan nihnaah hian a tawp mai lo va, midangte tana nung tur kan ni ang bawkin midang neitu kan ni bawk. Pathian min pek he hringnun zin kawngah hian malin kan zawh lo va, Midangte pawh kan rualin an zin ve a ni. Mahse, marathon intlansiakna ang kha ni lovin, midangte nen intihsiak kan ni lova, kan harsatna te, lawmna te leh lungngaihna te inṭawm tawnin he zinkawngah hian kan zin ho mek a ni zawk. Kan zinga tu emaw a tlu a nih chuan a ke a a din theih nan kan tanpui thin tur a ni a, kan zinga mi tu emaw a pen bo chuan kan zawng chhuak thin tur a ni. He hringnun zin kawngah hian ringtute chu chhungkua leh unau kan ni a, chu chu Pathian chhungkua tia koh kan ni thin a ni. Thuthlung thara chhungkua chu Kohhran hi a ni a, Kohhran nihna dik tak chu building pakhatah emaw pungkhawm sawina mai a ni lova, Isua Krista neitute thlarau lama inpawl hona sawina a ni zawk. Krista kan neih chuan kan ringtupuite nen pawh kan innei tawn tihna a ni a, Krista tan kan inpe a nih chuan midangte tan pawh kan inpe tur a ni. A chhan mawlmang tak chu kan inmamawh tawn vang a ni a, Kohhran tih thumal hi thuthlung tharah vawi za chuang lai tarlan a ni a, a pawimawh zia pawh a tarlang tel nghal zel thin a ni. Kum sangkhat zakua sawmnga pakua khan kan thianpa Grady Ulson nen chuan kan thian pakhat hian Moscow-a zin turin min sawm a. Tourist angin kan kal ta a, Soviet ram thuneitute chuan thuhril chu an remti dawn lo tih pawh kan hre lawk sa a. Chutia thlawhna tum hmun kan thlen chuan nu pakhat hian kan passport te a en dik a, ngun taka a en dik hnu chuan a han hawi kual te te a. Tumahin an en lo a ni tih a hriat chuan min melh pah chuan Kristian a nih zia chu a ti lang ta chauh va. Soviet Union rama Pathian awm ring lotute awp behna hnuaiah pawh Krista ringtu tha tak tak an lo awm tih kan hriat phah ta a ni. Chumi hnu ni tam pawh a liam hmain Kremlin hmunah dingin kum tina an hman thin Victory Day intihhlimna hmunah kan tel ve a. Pa pakhat hi kan bulah a rawn bu deuh lawi a, chu pa awmah te chuan sipai a nihna lanna medal te chu a intlar thut mai a, engmah sawi lovin kan dinna leiah chuan a tiang ken hmang chuan cross hi a rawn ziak ringawt a, hetah pawh hian ringtu dang kan hmu leh ta. Tukkhat pawh kan thlenna hotel kawta kan din lai chuan bus a chuang ho chu an rawn chhuk sap sap a, bus a chuang ve nu pakhat chuan min rawn en char char a, ram dang mi kan nih avangin min en duh viau a nih dawn hi kan ti rilru ve mai a, mahse bus tukverh atang chuan a cross awrh lai chu ka hmuh theih turin a rawn phawrh chhuak lui ta hram a, keipawh chuan a chet vel dan chu ka hrethiam a ni tih lantir nan ka nuih let ve a. Chung mite nen chuan inbe lo mah ila, Krista-ah chuan thunzumin kan awm a ni tih ka hre thei. Moscow-a ka mitawn pathumte kha Kristian dangte nen an inpawh thin ang em? Nge, khang hun hreawm lai khan anmahniin an mal tlat tawp zawk ni ang? Ka tan chuan hriat theih ngaihna a awm lo. Amaherawh chu Kristian dangte an ngai hle a ni tih erawh ka chiang hle thung. Chuti ni lo se chuan an rinna chu ka hmuh turin an ti lang lo vang. Mihring makta duai sarih chuang zet chenna khawpuia Orthodox Kohhran ni ve lo zinga inkhawm an phalsak biak in awm chhun Moscow Baptist Kohhranah vui thum ka inkhawm ve a. Tlar hnung lamah kan thu a, darkar hnih vela sei sermon chu kan ngaithla a. Biakinn chhung thutthleng za chuang a khah mai bakah thutthleng inkar te pawh chu a khat tlat bawk a. Tukverh atanga thusawi ngaithla mi tam tak an awm bawk. An hmel han en reng reng hian Pathian thu hriat chakin an khat a ni tih a hriat theih a. Chutianga hun harsa tak an tawk chung pawh chuan Kohhran chu an tan phurrit ni lovin hlimna a ni ta zawk a ni. Ka tan hun hlimawm ber nia ka hriat thin chu khawvel hmun hrang hranga ringtute nena intawhkhawmna hun tha kan nei thei kha a ni. Hnam hrang hrang, kohhran hrang hrang, culture hrang hrang nei kan ni mai thei. Mahse, kan inantlanna chu Krista neitu kan nihnaah hian a ni. Pathian chuan hmun tinah mi a nei a, ringtu an awmna kan rin lohna hmunah pawh Pathian chuan mite a lo nei zel a. Chung mite nen chuan Krista kan rinna avangin thlarauah kan inpumkhat vek a ni. Kohhran tih hi i hriat rual ruala i suangtuahna mitthla a lo lang chu enge ni ang le? Building nge? Pawl nge? Mipui pungkhawm nge? Social club zawk? Bible-ah kohhran sawina hi chi hnih a awm a. Pakhatna chu khaw pakhata ringtu inpawl ho sawina a ni a. Bible-a entirna kan hmuh thenkhatte chu Jerusalem kohhran, Antiokei khua kohhran, Korinth khua Pathian kohhran tih te a ni a. Thuthlung thar buten kohhran an sawi reng rengin biakin building sawina lam a ni ngai lo va. A chhan chu kum zabi pakhat vel lai khan biakin building hi a awm rih lo vang a ni. Pahnihna chu Bible in kohhran tia a sawi chu ringtu inpawl ho hi a ni. Krista-a kan inlaichinna chuan a tih pumkhat te sawina a ni bawk. Kohhran chu local mi intelkhawm satliah a ni lo va, hmun tina ringtu zawng zawng leh mi thi tawh te, tuna vanrama awm mek te pawh a huam tel vek a ni. Ka nu thih dawn khan a thlakhlelh ber chu Krista bula awm chauh kha a ni lo va, Vanram kal hmasa, a thiante leh kan chhungte hmuh hlan a nghak hlel hle a ni. Krista neitu i nih chuan khawvel hmun tina ringtu inpawlkhawmna hmuh theih loh kohhranah chuan i tel ve tihna a ni. Bible chuan Krista chu amah ngei taksa chhandamtu nia kohhran ho lu a ni ang bawk hian pasal chu nupui lu a ni si a tiin Efesi bunga chang 23 ah min hrilh a ni. Bible hi i tana Pathian thil pek a ni a, chutih rual chuan i ringtupuite pawh i tana Pathian thil pek a ni. Pathianin min tah hriam nan leh Krista kan an zual zel theih nan a hmanraw pawimawh ber pakhat chu ringtu dangte nen inpawl hona neih hi a ni. A nihna takah chuan Ringtu dangte nen inpawlhona tha kan neih loh chuan kan thlarau nun chu a thang mawh hle ang. Thirin thir a ti hriam a, chutiang bawkin miin a thian hmel a ti hriam tiin thufingte bung 27 chang 70 ah min hrilh a ni. Ringtu dangte nena kan inpawlhona hi Pathian thilpek a ni. Mi pakhat chuan a chang chuan ka inkhawm ve thin a, Mahse, ka inkhawm ai khan insawi zui pah a ka kal kual chang te leh tlai ni tla tur mawi tak ka thlir chang te hian Pathian ka hnaih zawk niin ka hre thin, tiin lehkha min rawn thawn a. Lehkha thawn ka dawn dang pakhat chu Biak inhlui ṭhing riap ruapa inkhawm ai chuan golf khelhna hmunah Pathianin min awmpui zawk niin ka hria tih a ni a. Nu pakhat lehkha thawn hian min ti lunghnur em em a, tun hma chuan ka inkhawm ngai reng reng lo va, hmahnia ka va inkhawm ve khan tumah in min be ngai reng reng lo va, engvangin nge kohhran hi ka ngaihsak bik ang tih hi a ni a. He nu zawhna hi mi tam takin an zawhna thin pawh a ni a, ringtu tha tak tak nia inngaite pawhin an zawh fo thin a ni. Engvangin nge inkhawm kan ngaihsak ang? Bible atanga a chhanna kan hmuh theih pali chu, A hmasa berah chuan Pathian be tura kalkhawm thin tur kan nih avangin a ni. Pathian chuan fak a phu a, amah kan biak hian kan zahna kan lantir a ni. Thuthlung luiah khan Pathian mite hnenah lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin A biak inhung chhung kawt laiah chuan lut rawh u tiin thu a pe a. Bible chuan, Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te ah inzirtirin inzilh tawn ula, thinlungah neiin Pathian chu hla sak sak rawh u tiin Kolossa bungthum chang 60 ah min hrilh a ni. Kohhran hrang hrangah i inkhawm tawh a nih chuan Pathian biak inkhawm an hruai dan a in an loh zia i hre ve ngei ang. Pawl thenkhat Pathian biak inkhawm chu a zalen em em a, thenkhat chu an khun khan em em thung a. Kohhran thenkhat chuan Lalpa zanriah sacrament hi midangte aiin an uar hle bawk. Pathian biak dan chi khat chauh a awm a, a dang zawng zawng hi a dik lo vek tih i pawm em le? Tih dan dang aiin tih dan pakhat chu i tan a lo remchang em em thei a. Eng pawh ni se, a pawimawh ber zawk chu i rilru tak taka Pathian i fak leh i biak kha a ni. Miten Pathian an biak dan style kha lo hmu mawh ngawt suh. Pathian chuan kan biak dan lam aiin kan rilru put hmang hi a ngai pawimawh zawk si a. Pathian biak hi nawmsip bawlna angin a ni tur a ni lova, mahni intihhlimna tura kalkhawm kan ni lova, Pathian be tura kalkhawm kan ni tih hi kan hriat reng a tha. Isuan, Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buk turin a zawng a ni tiin Zohana bungli chang 23 ah min hrilh a ni. A pahnihnaah chuan Pathian thu ngaithla ho turin kan kalkhawm thin tur a ni. Keimahnia Bible kan chhiar hian Pathian chuan min be thin a. Chutih rual chuan Bible thute chu midang hmangin min zirtir a, min cho bawk thin. A nihna takah chuan mi thenkhat chuan thu zirthiamna leh zirtir thiamna thil pek an dawng a. Chutiang mite hnen atanga a thute zir zel tur kan nih avangin kan inpawl ho thin tur a ni. Bible chuan thenkhatte chu zawlnei atan te, chanchin tha hriltu atan te leh kohhran chawmtu leh zirtirtu atan a pe a tiin min hrilh a. Paula chuan, Krista thu chu finna tinrengin nangmahniah awm teuh rawh se. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te-a inzirtirin inzilh tawn ula, Thinlungah neiin Pathian chu hla sak sak rawh u, a ti a ni. A pathumnaah chuan intichak tawn turin kan inkhawm thin tur a ni. Harsatna tawk lo ringtu ka la tawng ngai lo va, thlemna tawk lo ringtu ka la hmu hek lo. Chutiang chu kan nihna a nih avangin infuih tawnna kan mamawh thin a ni. Bible chuan thenkhat tih dan anga kan inkhawmte bansan lovin, Infuih tawn zawk ang u. Ni chu lo hnai telh telh a inhriatin infuih tawn nasa leh zual sauh rawh u tiin Hebrai bung sawm chang 25 ah min hrilh a ni. Fuihna thu ka dawn tam ber te chu ka thiante hnen atangin a ni thin a. Ringtute kan intawhkhawm chang te, Kohhran inkhawmna pangaiah a ni emaw, thingpui inhonaah a ni emaw, an fuihna thute leh zilhna thu hmangte chuan Pathianin min chawisang thei a ni. Chutiang bawkin nupa pawh tawngtaina leh Bible chhiar dunin an infuih tawn thin bawk tur a ni. Hebrai ziaktu chuan vawiin an tih chhung hian nitin infuih tawn zawk rawh u. Chuti lo chuan inzinga mi tu pawh hi Sual bumnaah tih khauhin in awm dah ange, a ti a. Paula chuan Thesalonika Kristiante hnenah, Infuih tawnin intisawt tawn theuh rawh u, in tih reng thin ang hian tiin a hrilh a ni. Paula rawngbawlpui hmasa ber chu Barnaba a ni a, Chu mi hming awmzia chu thlamuanna fa tihna a ni. Barnaba kha midangte a fuih thiam avangin hriat a hlawh hle a. Ringtute pawh hi Barnaba ni tur kan ni. A palina chu Krista hmangaihna hmangin midangte kan sengkhawm theih nan kan inkhawm thin tur a ni. Kum engemaw ti liam ta khan Farm pakhata chhungkaw pakhatah chuan naupang pakhat chu a bo a. Mi zatelin an zawng a, mahse an hmu mai lo va. Ni hnih vel a liam hnu chuan kut insuihkhawmin an thlawhhma zau tak mai chu a suar tluanin an zawng ta vak vak mai a. KM chanve vel chauha an zawn hnu chuan naupang ruang chu an hmu ta mai a. Chuta a pa rilru na lutuk chuan a tir atang daih tawh khan kut insuiin zawng ila chuan A nunna kan chhan hman tur a ni a, a ti vawng vawng mai a ni. Kan chhehvela Pathian hre lo leh bo mek te hnena rawngbâwl chu kan mawhphurhna a ni a. Hmangaihtu leh Krista hnena hruai thleng theitu tur an mamawh em em a ni. Keini ringtu intite hian eng ang chiahin nge Kut insuihkhawma rawng kan bawl ho thei ang le. Mi tlem te chauhin an mimal sum sengin missionary an tir chhuak thei a, ṭam tuar te an ṭanpui thei a, chenna nei lo te an ṭanpui thei. Lungrual taka kan insuihkhawm chuan a chunga kan tarlan tak zawng zawng hi kan ti thei vek a ni. Kristian inpawl hona chu kohhranah a tawp mai lova, inpawl hona thuk zawk i neihpui thinte chu mi pakhat emaw pahnih emaw lek pawh an ni thei. Isua khan zirtir 12 chauh a nei a, an zinga pakhat phei kha chu a lem a ni lehnghal. Nimahsela, an tan a nun a hlan a, tichuan khawvel pum huapa chanchin tha puang darhtu an lo ni thei a nih kha. Pathian chuan an rinna kawnga an lo chak zual sauh theih nan mi pakhat emaw, pahnih emaw chauh buaipui turin a ko che a ni thei. Paula chuan a thawhpui a nau Timothea hnenah chuan, Tin, hretu tam takte zinga ka ka a thu i hriat te kha, chung chu mi rinawm, mi dangte zirtir chhawng thei tur angte hnenah chuan kawltir rawh tiin a hrilh a. Chutih rual chuan, chutianga mi pakhat emaw, pahnih emaw nena inpawl hona chuan Mi tam tak nena inpawl hona chu a luah lan vek tur kan tihna erawh a ni lo. I lawina kohhrana Pathian thu ngaihthlak tur a awm chang chuan ngaithla la, Pathian hnenah lawmthu sawi bawk ang che. He khawvelah hian eng pawl mah tha famkim an awm lova, hetia ka sawi avang hian beidawng mai lo la. Miten an kohhran chu a tha famkim a ni tia an hrilh che chuan i zawm rual rual khan a tha famkim lo nghal a ni tih hria ang che. He hringnun zin kawng hi nangmah chauha zawh tum lui suh. I hnenah Pathian a awm a, chutiang bawkin a mite pawh. Anni chu i mamawh a, anni pawhin an mamawh ang che.